Sengrang rol ziak tu ma chuan a hra sel. Tlang thing khowal te chu hnung khirin do khar a ron tho chuak chuan lalmual a ron pan ve me ka wangin lal thang lian a chuan ka pasal tha do khar a ron hnai lo nga kila tin an lo thlir thap mai do khar a ron hnai zel chuan lalmual ron thlengin an tlangwal pakhat lulak chem chu han lak sakin rual hrang a lam pan chat chatin nang hian kut min thla kem ni kha tin rual hrang a awm a chuna han sat zui soka rual hrang a rak vong chu ten ompa tia han sat non le sokin leya tluma se a sat zui sok mai buang mun mi puite poin an pasal tha do khara che dan chu an dem reng lo tlang thing lam ni se nun chan an tam ve bok nen lal thang lian a chuan ole du to kang ule engpo ni se ka farnu ngur luai an liam pui ta sia kan ngai ven ran ngai do ne hemi ten ompa hi chu sheom takin nun achanang ti in lal ro tlaya chu han beng then trokin an beng non le sok mai ro tlaya po apai dor mai achona hliam alo tur sa bok nen atlu bok khup nok mai tlang so ta chuan a pasal that puile ro tlayan kut an han tuar a mu chuan lainat te ma se engma asoingam silo a hnunga hliam a tuar awangin chet han langam tur ani lo chuti lai chuan mi puilaman ri huka tlang so ta chu an ron chil zui ta mia mai zong tlang so ta aw rong ri chu aring ngei mai karlova nu na chan fel zui ta der mai an mi man te zong chu chuak mai lo tura phuarin lal in ni se akang ral anita maya ma se lal fing chuan ruwa man na fel tak asiam thei tlat mai ole kan khotual in som don kan chana lam hnai chung te fin thei kan om chuan lo in fin no noila enge mo ril runuam lo khop tu hriat lo tok kan omani point tuma in thiam lo to su har san nain aken telania in en tleunan man tur la ni heklo tu te point kan du lo kan tong theye ke po kamual kil ten min mi khual lok thei tura kangai lal in kan buai pui man ri don lo in dang kan buai pui chungin ka farnu kan ngai venang lu sei pasal tharo pui pani te wanga hetiang ni thei kan ni ma sen ni zong kan ha dam tir tong an kholam te po an liam san rei ta kan phut to lovang ti in ruang seng hoi turin tlang thingwal panga an phela an buai zui sang mai do vela le chal hle te baka lal thang lian ate chuan an mual kil pakhat ina ral relin set lak dan tur an soi hova do vela chuan ke ni zong min ngai tu su tlang thing khuwa kan kai nge ya tul zoke tam lua lia mangai hau lo bokang an pasal tha pani in nun an chana tu dang vakan om to hau lovang ti in buang mun mual kil te han en kualin in tran rual na hian hun local zel tura chakna na sata ka peng cheu khotam jok ti thailo in ti ani a han tia lal thang lian a chuan engpo ni se keimani in kan in chingfel thei mayang kan ti buai to cheu e mai a han tia ma selu sei pasal tha pani te hi engti kong ma in tran pui ngai an tran pui na tur dal tu om thailo bong chom lal fa pale rozi kateram chuak po salian an be sei ang hulo ma se khuan ron kai hun chu zan rei lam ni to ma se sang hli rate ron lan thom an hriat rualin sang hli rate in lampanin hemi zan hian sang hli ra chuan zolbuk akai lovani ngur dola chuan kan liam ngalang zan lam kan soi lovang ka thian pa te hian puyan ngayang ati awangin lalpa zakhu ma poi alo ti lo bok nen pasal tha deng thanga thanjing ale lalfa pa ngur dola kai hruaina hnuaya tlangwal somnga chuan zanlai ar khuan hnu lok chuan bong chom khua chua sanin buang mun lam an pannal nal mai
bong chom kho then om maya pel vom khua te point sang hli ra te ron lang chu lo she ve ngal thuain kho pum ti ti ani ve tho mai sal hle a pu te ho le pasal tha pani chuan liam ve an tum ru hle a bong chom khua te ngai chan phot ni se ti in hemi zan po hian lal ina an ti ti na sakher mai kho in eple in po tak ma ni ila kho san kan ni na lai a oma wangin bong chom khua te ngai chan a thang var triana tlangwal pani liam ula bong chom lal thutlung na le kan thuwal in zukhla na niang chu ti in ruwa man na an lo siam ve diam mai khua han vara wal than sang le tlangwal pakhat bong chom lama liamin reilote an thleng maya lal in panding ngalin an thuwal te an han soi chuan lal zakhu ma chuan animo zan lama khan kan pasal tha te an liam fel to e nang ni zong liam ve ngai hleinem in tiro pui reng reng e alo ti tamai si pasal tha hual than sang a chuan lalpa liam lo thei kan ni hau lawang ma se tlangwal som nga lai an liam to chuan some ma chau po liamila a that mai don chu ti in an kholam panin an liam ngala hemini tlai lam hian tlangwal som panga te nen liam zai an rel zui vele tabok buang mun lama po liam ngal rum rum ai chuan ani turang ani towa ro tlayate an lo ngak don tho bok nen zan khat hadam phot tha a hria in chal hlele do vela te liam an tum tlata wangin lal thang liana hovin tlangwal som ni liam sela tlang thingwal panga hruai tel ni se abak zong chu an chet lak da na zira an chunga chet lak mai ni se an ti awangin chu tiang chuan ral an rel felta buang mun wal ta chuan ha an soi theilova in thar sak tur nen an mi man te ven an ngai bok nen an buai ve hle mai a then ni se hliam tur an lo ni ve boka heti mek lai hian buang mun nula then khat le nu then khat teril rula anuam thei reng lova an chunga chian na lo thlenga wang chuan mani in thiam thei lova omin an soi ngam si lo ma se hetiang ni ma se tu man engma an soi lova hriat thiam thei zong po han fiam ei an om lo chumi tuk var triana chuan chal hle ate ho po an liam ta sang mai tlang thing kholama ni se an lal le tlangwal te chuan sal tam tak nei tura in nga in an tlangwal pathum ron lang ten buang hun lal fanu an ron hon chu duat em in an lal ina an lo en kol ria an rin dan tak chuan an tlangwal pathum te thu atang phei hi chuan buang hun mi te zong zong an ron hruai vek tura an ngaya an khua alen pha hok donin an hria tlang thing lal paril ruwa tak hi chuan buang hun lam hian an du ani ngat chuan sal anga om tir lovin an khua khomi anga om tir apoi ti reng lo ma se chu tiang chu ro tlaya ngai dan le tum ve dan reng ani ma se heng zong zong hi chu ngai tu na mai ania eng thil nge thleng don ti chu an ni tlang thing lam po hian an shabik reng lo sang hlira chu mani in luma omin a khua om to ma se aril ru reng anuam thei hau lo mai a thian te pani eng tin nge an omang ti chu angai tu ran mai ma se liam le atum na sa hle ni kha lalpa le lalfa pa ba ka midang dang te point ha chol turin anti sia kong le lama a om hi chong than nguri tan a hlu zual ve em bok si ani zik buli te in kain lalnu zik buli po alo chaw ve hle towa an liam dan te phuba an lak dan te a han soi chuan zik buli chuan katanin va han hlu em ti hi chuan muang te in ka chol ve thei to ang ati hialani sang hlira beturin pelvom lama tangin an ron lang hal thuaya chu mai ba ka chong than nguri mu po an chak ve bok thom thang wa zong dar ming liani point a hrelo bik lo ril ru thiang hlim takin alo nga ka rengani kha
chuti lai nan khua te ngai poin nun chan hial to an ngai an ni veka wangin dar ming lian i tan po hian beidona ola a beidong ve hial to renga adem om hran lo nula pa ngai tak ani ve to leng trul tia mi te soi ni la thil za thla ka ni boxi chutiang bokin dar ming liani angaril rumang ang tak tak midang po an lo om ve nge yang le chal hle te lam poin tlang thing khua chu an hnai to kher mai tlangwal pangan hruai te chu chal hle chuan fia taka bi ranin ole tuna tak chuan in thile damkar thu ka soidon ania dot ball zong min fa lo wang chumo thudik hi mi ten huwa in tlo angin langlo thin ma se anget ve theilova thum moila atul hran lo a hanti ma sate te a chuta in pasal tha pani in nunan chan to a kholama tlangwal engzat nge la om pasal tha oman la om em in lalpa khatu nge in ti kha a hanti chuan pakhat chuan kholama tlangwal hrim hrim chu somthum an latling zak mai pasal tha ero anom to lo kan lalpa chu ro chunga ni e a hanti chuan do vela chuan ani le in lalpa rem ti na inem ni tuna hian in ron liam le a hanti thuaya chupa bok chuan ni e rotlaya hian kan lalpa hi athluwa ka su me em em ani kan khua mangang takaron tlulutin kan lalpa ai ma hian alo fing deuh zawng nge mani don athua tlang riau mai ani na taka chuan rotlaya chung puinu hi artial fin ani ber hi a hanti chuan chal hlea chuan engpo ni se kan farnu ngur loi him taka hruai kir kan du awangin vapong nor ngota rem don lo kan la tlem zok dona ruam man na fel taka siama tulang khua kan kayanga lalpa kan biang thate amin chan chuan buena nei lovin kan kirang ma se kan vaya liam zong arem don lo kele tlangwal panga kan liamang tlang thingwal pathum kan hruayanga daya min lo ngai changanga buena omani le inin lo hal mai don nia a hantia ma se hemini hi chuan chet lak ri lova hadam nan hun man andu tariani chal hlea hian taksa a chau tong khong to chuan engpo ti ila kan ngai tu ang hian kan che theilo ati wanga ni ber mai bong chom pasal tha ho poin buang hun khua ron kain emo soi khomin tlangwal som nga zet an ni boka ngur dola chuan tlangwal som lo omula lo pui ro ti in an liam zui le nal mai hemini chun wangla ya takhian pelvom lam an ron lang vele a hual than sanga point tlangwal panga nu chein an liam zui vele tabok buang mun khua te tan chuan bong chom khua le pelvom khua te chu an va han hlute lul em an lalpa berni se tlang thing lama panin aliam ve dai bok nen ha po soi theilovin in nei lo te in tur an pu ave mol reng mai khua han vara tlang thing lam te ni se ro tlaya te an ron lan to an rina wangin an phur tlang kher mai ma se choma a po an be sei ala thleng si lo chonu hera chuan an kholu a chuan khual pasal tha te ron lang tham an mutamai tlang thing lalpa ro chunga le atlangwal te chulal ina tlan khom trakin chal hle chuan tu ma dang belovin ding takalal in panzelin lalmual an han thlenga tlang thing wal te chuan hriam lekin an loading furmai chal hle chuan lalbiak kadua buai zonga min ti chuan khua kan ram vekang midang biak katum lo a han ti chang faka walu pa chuan tu ngai nia du thlang thei ni em ni a han tia chal hle chuan chal hle ka ni e du thlang lo thei lovin min siam zo ka ni in pasal tha rual ranga le tlang so tang tu ma ni lo ula ka du ni a han ti chuan walu pa chu aphude uzok mai chal hle mo bong chom khu mo nuna chan to ante sia a han ti chuan chal hle chuan kan muang man lo ani o
tia kala tum mai lai chuan tlangwal te chuan lo dangin chal hle chuan ka soinon to lovang ti in achem han phorin min hnaingam in om chuan ka vai kian cheu anga yang a han tia tlang thingwal te la an por hlom ang reng mai si chuti lai chuan tlang thing kholu lama chuan tlangwal an ron lang ta no mai le tlang thing lam mi puite chuan dan rual ni heklo an ron hnai zela lalmual an ron din hual khup mai chu tlang thingwal te chu chet po an chengam lo ngur do la chuan chal hle han ku achotin thanjinga le deng thanga ba ka bong chom wal te zong zong chuan midang en lovin chal hle an en thup ani ber mai chal hle le ngur do la ba ka do vela te chu lal ina ka in lal ro chunga le lal nu tai kheri churon kai chuakin ngur lo I chu chal hle chuan ron hruai chuakin do vela chuan lalpa buena siam kher ngai kan tilo engeni iril ru ni le I thu pe ka wangem ni buang mun kholam I pasal thate nan ron pan a han tia lal ro chunga chuan ro tlaya wanga liam an ni dan te soin engkim an han hriat chian hnu chuan do vela chuan lal ro chunga enin ole chuti anga ni chuan buena kan thlen lovang ma se ngur lo I ero kan hruai ki rang a han tia ro chunga tan arem le rem lo thu soingam animal lo chu baka akhua chan ai chuan poyati heklo ole in hruai molang kami te min ron chua sak ve ang chu a han ti chuan thang liana chuan chu zong karo rel puita thu aniang engtia kan ti po ni lova kan khu a buaina na satak in ron thlena wangin indu in soyarem lo khonga ka farnu chu ti in lal ina chuan han ka in ngur lo I chu a han hruai chuaka antina chem a han ti chuan ngur lo I chuan tina love ka tha e a han tia ro tlaya chung puinu khumpui lama lo biru chu ngur lo I chuan kokin anu mani se an nun dan te nom em awang hian kanu ti point a ko to e lo thang lian a chuan va phi chuakin pon lama aron chuaka chuti lai chuan khual pasal tha an ron lang le no mai khual wal ron nai ten han mu chiang chu ngur do la chuan pelvom pasal tha hual than sanga te la ni reng chuan han ti in hual than sanga chuan khoya nge ka thian chal hle te ku thlak tu chu ti in chem phorin lal ina chuan aron kai ta ngal mai amen dan renga athinarim hle ti po a hriatani ngur do la chuan buena kan ching fel to a han ti chuan ro chunga chuan lu sei pasal thaming lian zong zong ti mai tur a khua an ron kai chu ro puya ti zok hial mai thang lian a chuan ro tlaya chung puinu melin izakem ifanu ngai chen na khua hetiang taka in ti du hi in pani se tu na hian nun renga nei to point karing lo nang hi nun nei zel tlak ini ka hello a han ti chuan ro tlaya chung puinu chuan kan chunga thilin ti hi ngai tu ave ta cheu ka fanu nen min then sanga ni lom ni a han tia ma se ngur lo I chuan tun thlengin dot ila soita fomo zak ve em ta che nang ang ni ila fa ka nei ngam hau lovang han ti in thang lian an nain ka u thadro he mi te nom nu hi kanu ani love a han ti chuan ro chunga chuan chu tiang zok chu mo lo ni a avamak ve ka hne nan soidan nen adang lam dai mai hetia thudik ka hriat ta ka chuan ka khua anom karem ti ta hau lo mai enga nge dot min shila ka thian party in har sat na zong zonga ka chom dol cheu ni lom ni nang ni dot soya wangin ka pasal thale tlangwal engzat nge ka chan in lo wa han te no em ve a ti in ro tlaya chung puinu chu an beng tei zoka ro luri po paidorin chal hle chuan lo dom vatin ole lalpa thudiki hria thudiki tan ta ka chuan iza om hle mai lal nu ni thin engpo ni se zalen tir te angu a pasal ni se engma ti theidin huna ading to heklo a han ti chuan ro chu a chuan ni e
ti in khualwal somria don zet te chuan khua chua sanin ngur lu ipo hliam alo tur lem lo boka an liam chakhle mai buang mun an han thleng chu buang mun khotual te chuan an lo lomin bong chom walte le pelvom walte an lo om sa boka an ha in an lo thok na sa hle mai in po alo ding kim le to chu ni maya lal inero ala ding lo an rin ang nge in ro tlaya zong mipuin an lo chil hlum der to lalpa ber aron thleng ta boka ngur do la chuan naktuk zong kan chamang lal in kan buai puyang a han ti chuan pelvom le bong chom te lam chu khokhat ang maya om ho an lo ni to awangin an lungrual ema atu kalal in sakpui chu an lo lungrual hle mai atuk vartrian atanga khothum walten lal in an han sahem hem mai zong an thom ngot po aro puin lusei nula le tlangwal te tlom ngai taka an han thok ta hem mai chu muno matling hial ome ngur do la chuan khai kanin dai ma ma e chu wangin in dang tle ma thuam than ngai te po thuam thang u ti in an thuam thanga lin in somni don an thuam thata bok atu khua a han war le ta ka chuan khualwal te po bung mun le bong chom in kara zan khat le ni khat chak deu takaliamin an thang don ti an thra chianga amma an liam na aya khan nai jok fe an lo rek to boka an kal sot kher mai chal hle le do vela te an tel ta bok chu an lom ema an hlim em bok thitoria ka an ngai laya lo lang ta chu an lo mazual em mai ma se hetia kholam hlim taka an pan ho dum lai hian pelvom kholama zong buaina na men lo chuan thla alo zar le mek siani siang ngai paitelam te hian voi engemo zat zakunga hi an lo zong to ni kha an mu mai theilova tuna bong chom lama zakunga a omti shema se bong chom khuani se alo lian to hle mai ani tan che than lak ngal rum arem silo chu wangin pelvom le bong chom khua te in po tlan zia te an lo bel chiang to bok nen pelvom kholam ti buai masak phota an ti buai lai chuan bong chom lam chuan an pui nge dona hemi rem chang chu in zaku nga chunga chet an lak thei an ring ani pelvom lam pasal tha te om lo lai chu in an khonula mel tha dar ming liani chu an lo man dai mai paitelam hi an tlem bi khau lova an thanem ve fu mai chu ba ka pasal tha khau le ton hrian nga em chin tong le hualdang te kai hruaina hnuaya chetla an ni bok nen an ruam man na po a tha hle mai an fim khurin hnu reng an thlau haulo hriangai pasal tha ngok pa vale pau kam ba ka an tlangwal chuan em mai hau pum te kha chal hle te nen an in tong to nunan chan ta vekani kha khami tum khan an lalpa le pasal tha te hi an thinarim em an khua ka pa liam ngal po an du ani kha ma selu sei chi te chakwang lai na nang chonge poi pasal tha khau zet te po an ma an tluk tak zela chuan midang a in ham buai lova an mi zon ber zaku nga zon chu an tumani ta bera an be chan ber ngar te khuale dai lung lam an mang ta thak nen khodang an dap chung po arei to an pasal tha te ni se uai thalam an ni ve tran to chuwa chapa paite khodang le pasal tha te lusei pasal tha chal hle le a thian te laka an tluta zel bok nen norngot ai chuan rol rala chet lak an du ta zo kani ber mai dar ming liani abo awangin pelvom pasal tha ka ming thanga thin rim chu biak ngam po ani to manglo tu ti po ni se an chan tu rap thak zia chu an rin ain arap thak le ang a han ti chura a farnu hi kong eng kima akai hruai ani baka tuna nu le pa an nei to lova atan chuan apoimo zual em bokani pasal tha hual danga le
roka patenen lal ina thuranin lal lai ro na chuan bong chom lam ria tir ve te po a thalo mo a han tia ma se ka ming thanga chuan engpo ni selal pa ria tir lo a tha jok mai lovang mo thom kan chuatam chuan kan nau man tu te hian kong dang an tap le zelanga a fu lo zokang ati awangin lal lai ro na po in ni e a poi chuang love ma se phim khur takin on yang ati awangin siangai pasal tha te ruam man na chu a thleng don tatlat lo mai tlangwal som theu tenen an ram wal chin bi in an liam zui ta ni kha chal hle te po tu na chuan bong chom khuwa ten kan ram wal tia an lo sapui hau chin an thleng ta luika ma zan riakin an tam boka an o chin po atam kher mai an rinok noka pasal tha ngot po an tam boka an thoma tha in hlim thom ani ber mai leng len hun o ma chuan ngur do la chuan naktu ka chuan pelvom lam tenen kan in thena ngai to don sia engpo ni se zanni aliam le huna kan pasal tha te thla hual po kan ti ngai karinga kan in mule vek aniang chu ti in zan rei tak thleng men lo dan ngai tu in buang mun lama an lo che ha khat boka an muta sang sanga karlova an mu hil ta thap mai zan lai a thlen nai to lai chuan chal hle le hual than sanga chula ti ti sap sapin dar ming liani chan chin te soin an la ti ti sap sam mai midang zong chu an mu hil tui to hle a hetia midang an chin vek to lai hian me cherak thot thom an the tatlat mai chal hle chu zuang tho zokin khaya I revem a han ti chuan hual than sanga chuan ria e alo ti ve thuaya pasal tha do vela le deng thanga mai baka thanjinga le ngur dola an ron tho ve ngala khoila matanga lo chuang nge an han tia tu man sian omlo ma se chal hle chuan beng han do wang wangin kan kholama anin ka hretlat mai arbo mual lamani mel chuti ni lo sela helaya tanga thom hriat thu vom su ti in engpo ni se vachien reng reng teang ati mai chuan me cherak thom an han hrenon le ngala chal hle chuan ole lalfa pa in kan naw te lo om pui sela kan liamang ti in tlangwal engemaw zat an ron har ve nen pasal tharual engemaw zat le tlangwal somni chuang te chuan arbo mual lam chu zanlaya chuan an panta sang mai sukte pasal tha hual danga chuan dar ming liani chu han hnai le in email thasia pasal nei lova heti chen chen iom chu awamak ve nge imita sang lua zo han tuai hlek zong icha kom himole ti in a han chu le thuak thina dar ming liani hian paite wal lo khoi ve ni kha adu hau lo min khoi reng reng su izakem engmi nge ini a han ti chuan hual danga chuan lu sei mai chia te lu zia hi chu o ti a han beng thua in chu dar ming liani chuan rem changa mangin ring takina auta vakani kha pasal tha chin tonga chuan du tok te in sum theina nei vela mole a han ti chuan hual danga chuan mai maya hetiang nula ang te ka chu phal reng lo kan chi te jinga hetiang ang anom hleinem ti in a thian pa chu a han mel kura ma se chin tonga chuan kan thom an thria chuan a poi hle ang min ve reng lawang ti po a soi thei lawania a han tia pai te wal somthum zet an mu ve thup mai an pasal tha thoma wangin an mu hil thei lawani ber mai chin tonga hian ruam man na anei thiam hle a pelvom khuwa kai ma se bong chom lam rama an om dai izok hi pelvom pasal tha te tan chuan mu emo dap chuanga ina wang tur takani chal hle te hnai zel chuan mei eng an mu awangin ole kan hualang enge thleng kan en photanga kan liam chan po hi kan ti sual zok thei chu wangin film khur takin o atong ponga chet lak ngot tur ani lovania ti in an in thren fela an liam ta sang mai
hualdanga la in dar ming liani a in na azual tual mai si a in sum zo lo a cha chu ni to mai a thian pa awangin tlemin a han in kil toi ve deuh ti mai ani chuta a thian pa en chungin min hra thiam mai te tia dar ming liani han pot le dorin nu zui atum tamai ma se dar ming liani chuan akut rang takalo la sonin hualdanga bianga chuan alo beng sok mai hualdanga po then sokin khati khan mi ti mai su o nang ni paite chi ve mai hian lu sei chi kani hi a han ti tuara hualdanga chuan a khang lang che chuan tu ma nan chan ngam lo che hi idu tokin han tang ta che tia dar ming liani lama tlanin dar ming liani lo tlan son chu bo ropin paite wal te chu an lo nui ang tura ma se hualdanga hian adu ang mai chuan aliam pui thei hau lo an in chai fe nu chuan dar ming liani chu a chaw ta kher mai aban te chu apil nuai to asil fen po aveng hlei thei to me lo hualdanga chuan anaw pakhat han kovin minron puite ka hnui dal don nia ati chuan pakhat chu ron tho zokin phur fe hian a ron puya dar ming liani ke amanin an zon tanola an thian te om lo na lam deuh chu pan pui tumin chuti lai chuan dar ming liani chu ala tal na sakher mai ma sen ne ma wangin tal eng ang ma se omzia anei lo dar ming liani an han thla dot rual chuan mei chena tuar tre roi ron chuakin paite wal pakhat kal kiang tur beka chuan engemo ron lu thoin tre ei lo chuan alet ngal topa akelam chu atal ngal buan mai hualdanga mang ang chu handing mar sokin chuti lai chuan chal hle ron dok zok chuan hualdanga pum thler dua ya ron vain hualdanga tre rong thut nok rual chuan paite wal te na tuar chu an tre ngal vong mai chin tonga chu vir ngal zokin thingbula han bel ngal chota anaw te ri chor le tre rong ta chu hrema se chet na hun reng anei lo lu sei tlang wal te han che tak mai zong paite wal te chuan an khan lo kher mai reipo an in nor ma chuan paite wal te chuan tlom thu an aw chu apui ta thuaya heti chung hian paite wal somni don chuan liam an lo tur man dera atam zok chu nun chan mai tur an ni do vela chuan in hriam pai ula ronding chuak ro ani lo chuan in vain nun in chanang a han ti tuara paite wal then khat chuan thi an hlau hle aniang an ron lang ngal zung mai lu sei wal ta chuan mei han ti eng halin khuan ma sa hun don ni ma se khua ala en chian lo awangin mei eng an lama mo ni pasal tha chin tong chu ala ron lang ve hau lo thanjinga chuan in pasal tha kho khoi ange a han tia hriang ngai wal ta chuan an hre hau lo mai chuti lai chuan chal hle chuan hualdanga ril bonuai chu ron hnuk phein an hnung maya chuan deng thanga chuan dar ming liani chu aron kai pheya mei enga chal hle le dar ming liani an hanin muzat chu an phuzok lo chau mai hualdanga han tham kang lopin khoilo tumama iwa han huai se nom ve tin hualdanga malpui chu a han sa zui sia mai zong hualdanga tre ruwa chuan arbo ngo chung chu alua khat ne hle mai chuti lai chuan do vela le thanjinga chuan chin tonga lo tom reng chu chengranga tinin an ron nor chuak nok mai chal hle chuan hualdanga chu dimna tel hau lova bung nia chuin chin tonga lampanin heti lai hian khua eng tran meka chal hle chuan chin tonga chu a han beng thu noka soiro engwanga dar ming liani hi heti ruai vengot nge inni a han ti tuara paite chi zinga mi te hlau ber le pasal tharo pui bera an ngai ve bok chin tonga chuan khatia vau mai chi kan ilove idu le hriam mangin soi felila zakunga kan zong anun kan lak ma lo chuan paite chi te reng an chol lovang a han ti chuan chal hle chuan animo poi ho ang bokin ni chu ma sen ni zong
zaku nga zong le tur anom to ngai lo fang zaku nga fa pa chal le ya kom velo ka pa zong tu te chu keiman ka zong let ve thungang ti in alulak chem lek ranin han phel ula in vai hian ka zu don lo cheu ka poi voi ni in khoita siang ngai khuwa mo in ni kha in pasal tha ngo pa vale pau ka mate ba ka in tlangwal ha pu mate po khan ka ma din andu tlata wangin nunan chan ta ni kha han tol son teu a han tia do vela le than jinga point sukte pasal tha chu thlain an tol san zui mi mai chin tonga chuan nang himo pasal tha chal le ya an lo ti fo chu ni kanin tong ta e ka thian te nun ila tam tamal male tuna hual danga nun ila le zela chutiang bokin poilam pasal tha te lu po ila nuala ni lom ni kha ma se kalu ilak theile theilo kan riang chu ti in achema han pot dok zoka chal hleala ma dok zokin chal hlealu zona chuan chema han vai ngal puata ma se thir sang in khakri le trek chok chuan tu te ma anin khoi fu lo ti an hre thei mai khuwa var to boka pasal tha pani in ve thau chu alo en tu te point mu no man tingai mai chin tonga chuan a thiam chikimin a han bei thina ma se chal hleiare nga khoi fu theilo khoi fu ane in achema vai natle alet le anating mai si chal hlea chuan ka hun ve to ti in tlan koi zokin ading lama chem han lek kang zokin rang taka the phei zokin veilam zok chuan lo man chatin chin tonga lo in veng ma se atum lo taka chal hle chem hum na in thlak ta zok chu in veng ne to heklo chal hle chem phe ka abek ron hlapri rop chuan chin tonga chu nol paidorin atlu lo chau mai chal hle vir zok ruala hantol zokin achem hum na ron thlak le zokin chin tonga mit vai ruai to lo zuang son ve chi akonga tak chuan chal hle chem chu lu thoin chin tonga pasal than na alang ve ngala chuti ruala achem ron vai ve puat chuan chal hle bek aron thleng teu kher mai a thian telo autur lai chuan chal hle kut chuan chin tonga ban re ka tak ron vuan chatin chin tonga kut chu a han el zui rop mai zong chin tonga po tre ru in akutin hnunglam hoya herrun mai bi pain akonga tanga thisen ron bongal hok chuan atak sa ti khur lok lokin chal hle chuan chin tonga ban re ka bok man lein han pot marazok pain abana han chok zui mak mai chu sukte hotan en ngam ruala ni lo chuta chin tonga na tur tre rong chu dim lo taka sa zui molin chin tonga tak sabung rem rum chu leichara chuan adar tanuai mai paite valte in pe po lu sei valte hian an dim lo hlea an zuatare reng lo an thinarim zual to emani chal hle le dar ming liani point zareng an soi thei to lofa in kuwa chotin chuti lai chuan a thian te zong po ron thlengin reilo te a kam ming thanga te po an ron lang tanol mai a farnu le chal hle ya hlim takalo ti dun lai a han mu chuan a lom kher mai chal hle ya po kuwa chotin chal hle chuan apu te ho ron lang po lo ku ave zelin paite ho ruang let phung chu an han the son zunga arbo muala chuan khoni walte chuan tuk chuan an kil ho ta lui mai chu anin mu khom danin zirlo ma se an hlim phian mai chal hle le dar ming liani poin engkim soifel thuai tul to asia in ngurdo la chuan ole kholam panjai kan rel to ang ti tur kan nga don hle mai han ti in ka ming thanga chuan siang ngai khuwa kan thlenganga an khuwa kan hanram thakang ti in engkim soi hoin kholam panjai relin an in then tari pelvam pasal tha te chuan khuwa an kai tu ka siang ngai khuwa panin an lalpa nun han lak sakin khuwa zong an han halta hem mai ani kha paite chi te chuan thom an ron nei le ani point
kum som chuang zet avei phota nga yang an ram thak ti tur khopin pasal thaming lian deuh soi tur po anom talo sal hle le do velan khua an kai zet chu boruak aringin an lom kher mai zakunga po lua kel samtro vekto ni chungin loma wangin amit tuya tlazung zunga ase pachal talin lal zakhu male mual kil te chuan an ron thoin pelvom khua te po an ron langkimani bera tlangwal som nga vel hriang ngai lama an liam ti lo chu midang liam om chu an ron liam thakim ti thei ani kun ni wang thla an man hun ani lova ma se chung hun ai po in aro puizok hial o me ti the ania sang hlir le chal hle ba ka do vela ming alien zualin tlang sanga an thang na sa zual kher mai paite chi tele poi chi te jinga po tu na chuan lu sei lam hoingam reng anom talo chal hle po in hun rem chang masabera chung puinu loi ve po thato in asia rozi ka point alo tum ve toa ngur dola ni se chuti bokani hetia buaina nei lova bong chom khua anom ta ka tang phei chuan an khua po athang le zual ta hle mai